Awle hei le kum thar bawng bo kan zawng a hei pui a sual a sual zia chauh he bawng hi eng bawng nge pawh hriat a ni lo saitlo atanga phurh chhuah a nia a thlunna atangin nizana chhuak a ti hian kan han zawng tak a thlunna bul hnaihah pawh tla dul a ropui chhip khawdai bulah ti hian kan va hmu a. Chutah pawh i kaihhaw kan tum a, i kaihhaw theih pawn a, a muhil der tlat mai bawng hi a mak dan chu. Bawng ka hmuh tawh ah chuan a sual ber te zing ami la ni a, hei pui hei pui a puar ropui mai sia mah lah hi a kal pawh kal peih lo, hei a zawn tu te pawh hin upa sawm. A nui pawh nui ngam tawh lo a thin a rim Chaw ro in duh lah Chaw ru chaw ru a sual tak tak a ni hei pui a awm a hna ang a la thi miah lo nia ti hian kan la talh reng reng lo hei pui khu a han sual tak mi sual tak a ni mi rap thlak a ni. Hetiang em em te chu a nin ni lo a kan khawng hlum dawn nge ni hei a zawn tu te an hah a ni an hah thu nen ropui chhip hleng a hmunpui thleng zawn tur a ni.